min chul dan chu adang lam mawang chuan ka hlau lutuk chu ka khur ruder rudera tho san ka tum lai chuan min pom bet thuta min bo bet ngal bok au chua ka tum la in ka a hup tlat sia ka au chua ka ni vai chuan tha min vo ngal bok ani kan video te hi like le comment share te milo ti sakle turin ka ngen le chewa tin la subscribe lo te nam lo subscribe sakle thu turin ka ngen le bok chu ani Red Ribbon Football Tournament lai ani a dur tlang le enge in khel ka chiang talo semi final ani ti ro ka chiang lamwala grass pha hlim ani boka in khel chuan mi puya hip kher mai lamwal sirvel chu in khel enin mi puyen khat vek to a ke chu ka tlai do wangin thutna chang lovin ka tei kola dur tlang fans hau thutna lama chuan ka phei ve a beidon to lama thutna ol ka muta hlau mai ka thu ta ngal chata ka bula thu te thutna ol ron lua le che hian ti rol pakhat hi aron thu ve a an veng te khel chu enin a au na save khop mai keipo chu au ve tur le an veng te tran ve tur chuan min ron som hala in khel boru ka tangin fans an hot boka anuam kher mai boruak ri hut le mihring au thom kara chuan kabula tli rol po chu a au lo lawa ani chu mu nom ti takin ke chuan ka thlir thung a hmel chu a thra ka ti in ka ngai nat tur tak mela pu ani thut dun reng ta ka chuan kanin bi thei tran viawa reilo te kan thut dun chung chuan kanin nel sot le kanin ena kan noya mingte kanin zot ta zela a ming chu Nancy ani ka hmu tira tang chuan enge moti tak hian ka oma ka soi thiam chi alo ngai nat na satya mai ne lovin thin lung lama min zem chiai ni ber mai chu em ni Shakespeare an voi khat mu na tanga mangai na lo pianga ti khani yang le pu James do khu man zoi ya thang lien mangai na chu mangai chi alo wanga tum lui na le lo thei lo wanga cher chop mangai na nia mangai na chiar tla ka ngai lo mangai na tak tak chu hun thin ni lovin voi le khata thankin sai na piang thi na lo ti kha tu na ka ton hi ani thei mayangem keima le keima chu ka in thethiam chi to big lo a zun zam chuan min zem a chiai hi ani ber mai in khel chu kan en dun tarenga asir lama tang chuan Nancy chu kamil zeu thina a hmel chu sir lama tang po in a thakher mai in khel zawa dur tlang an chakta Nancy chu thlahlel review ma ila kanom chan ber in khel zo to sia za thei lo chu in a phone number chu ka dil tangot maya min lo pe phal ve mai bok ka number po ala ve ngal boka an veng ten khuang nen min lo chi ma dur tlang hla an sadul duala a thian dang ten min lo chim bok nen kanin be thei talawa atlai deuh to tho awangin ka kal san ta a lamol ka chua sana tang chuan ka thin lung chu a ruak huaya ruak veke ti lo chuan ka thin lunga chuan a cham tlat loi si ani in ka thlen chuan SMS ka va thon ta a min lo reply ve nga zat bok kanin be chho ta zela du om ka ti zia le abulo om nuam ka ti thu ka soi te chu karil ru tak tak ka soi ani theini se alaka karil put mang chu bun ru ngal vek mai ka duwa ma se za na chuan min la phur ram ri ani final nia en le turin kanin tiam duna kanin tiam angei chuan final ni chuan phur takin lam mol chu kan pana in khel en lam ai ma chuan a hmel mu le changa chuan min hip na sa jok fe mai ka va thlen chuan ani chu alo lut to a ru asur deuh fe pa mi puila chu an lo thu khat mur to a omna ka hriat mai lo wangin ka kola lam mol la hi mi pui tam ni chuan network a chiang lo thei em mai box sia kanin be pop thei talawa kanin biak po thei hnu chuan lamol chim chak lam gallery a kan thu atia ma se chu ti zo zai mi pui ji nga chuan zon chua chi rual ani si lo a to pa gate bula ka omanga local mai ro katia ani chu mi pui tam takara lo in zip chuaka mi pui khati zat kar ke ma wang alo chuak khan min ngai pui mo zia vatilang chiang em in khel chu kan en dum ta a ruwa asur to lo na im chu mazing mup mupa in khel en po a har sa hle mai
mual chak tlang sanga sipai hau quarter sakna bula chuan kan thu duna khua vo wangin kapom chiala kan ti dun mel bok ma se hmangai thuai ro kan soi chuak mai ri lo ve a chhum jing awang chuan in khel po chu kan en mu mal thei talova a topa chuan dur tlang an champion zo talo ti chu kan hre ve ta a in khel a topa wangin kan hun po thenin om le ta a ui tak chungin kan in mang tha le tari ani nan si nen chuan kan in hmu thei ta ngai lova call le sms ro chuan kan in bezui renga ka ngai thein ka thin lunga lu khat tak zir thing voi khat chu ka thian pa te na in hmu turin kan in tiama a local nge ya chu minia ka hmu chu ka hmu mel tha zual sot mai hlim takin kan in koma ka hmu tira tanga ka ril ru alu atak dan zong chu ka soi chuak ta veka ani po chuan min lo hnar bik lo min hmangai ve thengem kan ti chuan anui se maya ti chuan zoi se thian theyang alo tia ma se a hmel chu a in thlak thuta thil hriat chhuah le hlo thon nei thut ang mai hian min hmangai du su ina mai mayang atia engang point omla ka hmangai thawang che kan ti ngal zata ani chuan a theilo min tha chiang lo ani kha itan ka tling lova nangni ang tan chuan ka tling mol lovani in thei ngil tum zo kang atile tamaya bultran puya ka som chawani sia chu athu soi chuan min ti ham hai kher mai nan si enge itin lo na chan engkim min hrilla ka hriat vek nuwa thu thluk na ka siamang ka ti le a chuta athu soi atang chuan din hmun chu ka hriat pha ta ani nan si chu fahra ania anu chuan pasal pathum lai nei to silonga apu te hne na anom threina kumsom pathum mi ani in turtlanga apute hne na om chawa chu hmuna a omna apute hne na tang chuan ani van doina le hring nun ra bi alo man kholo tak ni ti hiana chanchin chu min hril ta ani nikhat chu kapi le kapu te an chuak veka ke chu ka dam that lo wangin sikul ka kal thei lova ka ruma ka mudreng lai chuan kapute a lo kala kapute a chuan duat po min duat ve hle thin dam doi mi nei tirin ka bianga te chuan min chula ni dang ang lo takin min chu ta thuaka ka taksa ba ka hnute thleng chuan khoya tum ta a keila chu kum som pathum che kalania nulat langwal lam kalangai to lova ka hnute po a tran si ani sia min chul dan chu adang lam e mawang chuan ka hlau lu tuk chu ka khuru der tera thosan ka tum lai chuan min pom beta min bo bet ngal bok au chhuwa ka tum la in ka a hup tlat sia ka au chhuwa chuan tha min vo zui bok ani theito pin changma ila ka hne tangang lova a to pa chuan ka tak samoi na le ka thiang hlim na chu du to kin min chen sakta ani chuta ka kor hak lai chu a phel ngal soka ti chuan ka bra hren lai po chu pot thlanga lin ka pon fen chu a hlip thla a kan dar pen po man mo takin a phi thlanga chu ka a ki kor le thom hno te chu in phel ngalin ka hmui chu a kut le lam chuan a hupa ka ke chuan thei to pin ka in lenga ka tala nima sela hmui phun chuan ital le ani vai chuan ka that ngal don che tin rum takin min mela chuta ka hlau lu tuk chu ka khura a thuang chuan ka oma chet po chingam to lavin ka lo do top mai ani na ka ti in ka tre chuak thei bok si lova ka bianga chuan mit tui aluanga a hriom ka ti in ka thinarima ka rum tlok mai ani adu to ka nga hnuwa chuan min vo le a ka soi chuak ani chuan ka ta na pui thur thu a soi chi ama lungche em in ka tra phlop a ka thil ton chu rap thla ka tia ka hre thiam thei lawani ka pi te lo holai chuan ka thla amuang huaya ma se engkim atlai zo to si ka pi te bula chuan soi mai ka duwa ma se pute ana hriat le chuan min tha du mai ka hlau si ka soi ngam talo ani ka soi chu tak lo wang chuan ka pute chuan min zuam ta sota keila in soi chu le nu no chu chi to in ka hre si lo hun rem changa pianga chuan min vawa min mut pui ta thin ani engma soi ngam lovin ka tuar ta tlok maya achang chuan karil runa ti re nan dam doi
likui ti ka ching chho trana kum ka tlin ma a ti chiat ka ni na chuan min ngong na sa ani mi pa ma mo na ka nei na sa a ma se tun thlengin ka la in veng thei sham ani ti in tin apute chu kum khat nuwa no pangte in natna khir tak maya veya athi zuita ani nansi mel chu ka han ena amit tui kara amit mengkla siar te chu amel thadzia ti zual tu ani a ka khongai tak zetani athu soi zo chuan ka om nge ngena trap homa itan ka tling to lovani ati zui le bok chuta ka ku a amaya chuan ka han ena athin lung hliam kara chuan chan chu ngai mel ka mu a tranpui turin min aw ni in ka hri a kalaina tak zetani avan duaina chu ka hriat puya ka khongaya ka hmangai bok engtin polo om to mala ka mai zel angche ishing nun kong leilon chu ka do pui zel angche a ke pen tin te chu ka chom nek mayang ka tan chuan ala thiang hlima eng mai na la ti bor bang reng lo kan ho don chuan a mui thiang hlim taka chuan ka fopa rinom taka in tiam chungin kanin then le tari ani kanin mu atanga thakhat vel zet chu thingtlang lama na thil lawangin kapa ai ka kala phone signal that lo wangin signal that na lai panje langaya kanin be thei ta meu lo zan khat chu dar som pakhat vel ka thian pa kanin muna in nei tu pa chuan min lo phone nola nan si kha zangdar som vela mc ko ta thian te nen ka hmuasin alo tia chu thu ka hria chuan ka lungphu chu chople chilin a phunga zoya enge zanrei lama te chu ta an tiang le karil ruwa chuan ngai that lo na tam taka lo lut nga zuta thil ni lo thlengin ka suang tu na chuan adap nga lani ma se chu zong thleng tak tur chuan ka phal loi si lo ani thei lawang ka hmangai nan si chu mi thiang hlemani si ti in ka phun chuak mola nan si chu phone ka tum thina atlang thei ngai lo atu ka te atuk lea te ka man hun hona signal thatna tang chuan ama phone tumin ka kaltuk tluka ma se switch off a intereng mai si karil ruwa ha tak zetani ka ngai tuana peng tin te chuan ama hliran ngai tua engwanga switch off lat nge ani angle a number thla ka ni chuan min lo hril ve nge om sia ka tiril ru newa ngai tuana bak eng ma ka ti thei chuang si lo ril ru ha du kher mai ril ru pangking taka kom lai chuan thingtlang hmuna kana thona hmuna tang chuan ka ho alo hun vele tareng mai ka ho tur chu ka phur hle mai kanan si zol kho pui moi tu le kanun chungril kho wang la si chu mu hlan ka ngak hlel to tak zetani ai zol ka thlen le hnu chuan phone ka tum le a phone thei si lo ani nom na la ka sheder box si lo ka boi ru kher mai bazar le kho pui chung ka kal kuala ka mu mial ta kin tin ka zong ru reng thin mu fu la har em mai sia ka beidong ta hle ani ni khat chu ama zok chuan a number pa ngai atang bok chuan min lo text le nol maya ka phu chiang te asin o phur takin ka phone vata nan si ivar em ve ka ngai lu tuk che sin ka ti ngal to pa soi tur ber po ka shelo ka ham hai zo fe kani nan si chuan boina enge moka neya phone a soi don chuan a thui don lu tuka in muila kanin mu hona ka shil ve kang che atita a ka thian pa chu ka phone vata anin chu in mu na na rem le rem lo ka va zot le a alo rem ti miala nan si chu ka phone le a ti chuan ka thian pa te ina in mutur chuan kanin hril le ta ani hun rei tak ka mu to lo hnuwa nan si ka han mule tur chu ka phur kher mai alo thlen ma in ka thian pa ina chuan ka va lo oma ka thlen hnu rei vak lova alo thleng thlave ngal bok a hmel chu tle min alang hriam hleka zan lama mutlem dewa wangani ka ring maya a chan ka zot du hran lo ma si a hmel that na chu ala pol dal phachuang lo ani alo thlen hnu rei vak lova chuan ka thian pa chuan min chu san ta a chuak che chule vom be yang thlor kan ne mai
in thahel takin kanin pomvong vonga ka ngai lutuk chia ka bichak thei lutuk che sin ka ti zuya chu bak chu soi mai tur ka hrebik lo ka soi tum zong zong chu abo zo ve ka ni ber ka ko kia chuan a khabe a chuanga ril runa ti hriat takin a trap fe feya engemaw soi atuma a soi thei mai lo min poma a kut tang chu a phut eya a thil soi du soi tur chuan chakna a som khom na sa hle ani a soi hun nga kin ngoi ringin ka chul hewa ti hian a soi chuak ta a kan in mo nun ber tum khan ka pu in ngai zong ka nei ti alo hria ngai zong nei hi a phal lo hrim hrima ka pu chuan ban san ngal tur che in min tia ke chuan ka ban san don lo thu ka hrila a thin rim nu tuk chuan min vawa min soi sa a in atang chuan min hnot chuak ta ani thian ka kom tam lo awangin kalna mai tur hrelovin ka chuak topa chuti lai chuan treasury a ka thian nu chu pan mai tha in ka hreta a ka thian nu chu school ka kal laia ka kom ve thin ania anu le pa anin then ve to thawa anu nen an khosa ve ani an re thei ve hle thina chung ko mu mal lo takatanga seilian ani wangin sualam adai ma a tuna hian a pasal nen treasury a in nan lua ve a proxy von le parvon te an zuar thin ma se chu bak chu bel tur ka resi lova an ina chuan ka vo om ve ta top mai ani chutia ko om ta ka chuan e hek tur ringo ta om chu ka in tharung ema an ina la chuan rui hlo ngai boro tak tak an om reng thin she om ka ti thei khop mai poisa man chop tur tak ngel po ka nei si lova ka phone ka hral ta ringo ta ma se ka thian nu pasal chuan min dil je lawangin poisa po ka nei lo thuaya zan khat chu ka thian nu chuan hetia ina om reng chu a fel lo ka na thona min lo pui ro atia ka zui ve ta ringot ani taxi ya min lu puya dam doi kan sem kol ta chu min nuwa mi papakhat nen anin phone mol mola anin biak zo chuan ka bula lokalin nan si sum engma thok chok si lo chung te bel tur nei si lova om reng chu a thalo i hmel tha a i du om boka mi pa i zong takinia i tak samang hian sum hai lu tum mai ro a ha dam ber a hlok ber bok atia ka in ngai tu na sa te sin o karil ru in ala ngai to chin ngai lo sum do na te nom taka ka ngai thin kha ke ma nge in ti ve tura ka in chan chuan ka mur chum maya ka tiril thlengin a khur derani ma se du than tur kong dang ka ta na om si lova ka thian te ei he karingot la a thei reng don si lo ti chuan lo thei lo na wangin chu mi zan chuan ka thian nu in a phone pa nen chuan kan mudun ta ani chu mi zan atang chuan zan tin min lo phone a min lo be se tu an om renga ke po chuan ka hnar thei ta bik reng lo than thi ka nei ma ka puti an min ti chiat na khan effect alo nei na sa hle alo ni yang in su maharsa ka ti hle thina six ka man pui do na pieng in zu ka in taboka ati rai kha chuan hri om ti na ka nei tlem tiala ma se karil ru chung ril chu a in thiam thei lo ka ngai to che pieng in karil ru na ngoi thina ka chan chin hi zep du ni ila engma shelavini omang ka bum thei lu tukang che ma se ka bum ngam lo che ani tuna chuani tan chuan mitin nom ka ni to a tal chuana kong la a ping vek bok si min kal san to zok mai ro ati chuai raya chu tiang thu a soi lai chuan karil ru anangoi ngoya ke mi pathin lung in la kheng khong ve thin tak po kha ka bianga mit tui aron luang ye nge ni ten nine khongai nine ka khata huat nine ka mangai na chu asang zok loisi ka khongai tak zetani chuta inti pachangin a hmel chu ka han ena thil sual ti tu hmel ni lovin sual na reng nei lowang main ka hmuwa te nomna in hriat na te chu a thiang hlim zia ti fia tu ani a te nomna chu ka hmangai na chuan a en khum veka a thiang hlim na chi ani ka hmu ni nan si van duai na hi ipum bil vek thei bik lowang ka phal lo ka hmangai na hian ala la chhuwa kang che ka hmangai to chia ka kalsan don lo che bul ka tran pui don che ani a top ka thlen pui tur che ani ma se tu na mai chuan kala nei thei don si lo che a
rinom takin ilowom theyangem tunai tiang hiti to lo turin ka du cheni chu chui thengem kan tia ka thenge yang min mangai na hian chakna min petharani akhabeya domin ahmuino taka chuan ka fo sakta vonga ka ho hnu chuan karil ruwa nan si chu a om reng mai athumin hrilte kha midang chanchin nilavin ama chanchin nge ni siamo kamu mang ni jok sela kawati em nan si ka mangai to chia ka mangai rengang che tuitla chan ngai em mania in hai chuak thei to lo chan tu musi lovin mo iom ke man chu tuitrang chuan kala chuak chenga chona vaw kam ka thlen pui nge yang che ka tiril ru vong ani ole tun tuma tan chuan khati chin kha ni phot ro se